Tunah hian member hi mipa 336 leh hmeichhia 97 kan ni a, kan vaiin mi 533 kan ni mek a ni. Aw KTP hmalakna tam tak a awm a, eh chutih rual chuan a langsar deuh deuh han sawi zuai kan duh a, kuminah hian branch kum puan kan nei a, eh inkhawm uar kum kan ti a, kohhran inkhawm a, nilai zan te inrinni zan leh Pathian ni chawhnu bik a KTP member inkhawm kan tam theih nan kawng hrang hrangin hma lak mek a ni a. Tin, kuminah hian kum danga kan la tih ngai loh pakhat mission field tlawh kan ti a. Eh, chutiang tur chuan ruahmanna kan siam mek a, kan tlawh tur erawh chu kan la ti chiang chuang lo va, amaherawh chu tlawh ngei kan tum a. Kan missionary te khawr takin theihpa tawp chhuahin Pathian tan rawng an bawl a, ke an pen a, chungte kan zupui a, an khawar kan hnem a, an rawngbawlna eng emaw chena kan pui ve theih nan tiin hma kan la a ni. Kuminah hian group pali kan nei a, group pali te hian mahni group theuhah member te tan thlarau lam a intuai tharna te tin a sum thawk chhuak ang zawng te pawhin theihtawpin hma an la mek a. Tin, sub committee pasarih kan nei a, anni hian branch tha ti chak a. Kan rawngbawlna in hma sawn zel theih nan an mahni line theuhah theihtawp an chhuah ve bawk a ni. Umm, KTP active tak chung hian mahni hna eng hna pawh ni sela rinawm tak leh rintlak takin a thawh thei a, tin kan thawk ngei ngei bawk tur a ni. Nia, KTP inkhawm statistic hi a central pawh nia bial leh branch ang pawhin a tha mawh khawp mai a. Tin, KTP member hi kan tam em a, inkhawm ngai pawimawh tak tak kan awm rualin Engah mah ngai lo, ngaihsak miah lo engemaw zat an awm ve bawk a, thil chiang sa a ni a. Tin, thenkhat chu zirna leh eizawnna avangin mahni veng leh khua ni loah hmun hla zawkah kan kal a, hengte hian kan statistic hi a pawt chhe lo thei lo a ni. Tin, zina kan sawi ang khan a ngaihsak lo hrim hrim hi engemaw zat an awm ve a, chung mite lakah chuan theihtawp kan chhuah a ngai a, mihring duhthusam kan awm thei lo va. Eh chutih rual chuan branch hruaitu te, group hruaitu te, inactive member inti chin kan tia nge. Heng mite hian kan nun kan uluk a, kan member inkhawm ngaihsak miah lo tena keimahni min hmuh a, inkhawm an chak ve na tur te, KTP leh Kohhran rawn belh an chak ve na tur atana kan insiam rem a, thlarau lamah kan inbuatsaih a tul a, theihtawp a tawngtaina nena kan tih chuan hma kan sawn ngeiin ka ring. June ni 15, 1935 khan kan missionary te leh Kristian hmasa ten YLA, Young Lusai Association kan tih thin, tuna YMA kan tih takin lo din a. Chumi han ngaihtuah ringawt pawh chuan KTP leh YMA tel chi hi kan awm hran lo va, a tu pawh hi KTP leh YMA tel tur vek kan ni a. Tin, KTP active member te hi YMA thil tih hrang hrangah theihtawp chhuah tel tur zawk kan ni tih hi tun thleng a ka ngaihdan a la ni reng e. KTP a inhman hma hi a tha ka ti a, a tha lo tih te pawh an awm ang a, chutih rual chuan a mihring a zir te pawh in nihna chen a awm ve a, mi in a that pui viau laiin tu emaw chuan a lo chhiat pui ve thei tho mai a, an sawi ang khan mihring a zir hi a ni a, keimah chuan inhman hma aia tha tih ka nei lo va, tin ka nun hman chhoh zelah hian min pui khawp mai a, ka lo inhman hma ve na kha tun thleng hian hetiang min ni tirtu hi niin ka hria a, chutih rual chuan a that loh nan sawi fo thin a chu zirna chungchang hi a ni a, KTP ka inhmang a, eng eng emaw tih tur a lo awm a, chungah chuan a insum thei lo mi, a kalsan thei lo mi anih chuan zirna pawh chhiatna chen hi a nei thin a, chu chu mi tam takin a. KTP in hman hma an duh loh chhan leh tha an tih loh chhan a ni a, erawh chu sawi tawh ang khan keimah bik chuan a that lohna ka hre lo va, a tha ka ti reng a. Tin, a tha ka tih chhan pakhat em em chu tunlai zirna inhma a sawna khawvel changkang zelah zirna sang zawkah chuan presentation hrang hrang an buaipui a, chungah chuan han en ka han en hian KTP a lo tel thin te, lo tel ve tawh ten presentation an pekin an tawngkam ngaihthlak a nuam a, a fel fai a, an tawngkau chheh a dik bik bawk a, a engkima han ngaihtuah hian a tha em em vekin ka hria. Ahh KTP in hman keimah experience atang chuan point thum chauh hi chu tlem a, amaherawh chu sawi kan tum ang a, keimah chuan a chiang a sawi fiah hi ka thiam lo a, hetiang hian sawi kan tum ang hmasa berah chuan hei khawvel thiamna a fin leh finna atanga teh chuan engmah ka ni lo va, amaherawh chu mi ina mi pangai nia min ngaih ve na, mi pangai nia min hriatna chu Kohhran kan ti tel ang a, Kohhran leh KTP a ka lo tel ve hram hramna hi a ni a. Tin a dawt lehah chuan tling lo takin KTP leh Kohhran kan bel ve hram hram a, chu kan bel ve hram hramna chuan kan nun hi min chhan dam niin ka hria. KTP bel lo ila, Kohhran hi bel lo ta ila, ah. Tunah hian hetianga tawng tur hi ka awm ang em aw ka ti thin a, kan unau, kan thiante in kan lehkha zirpui te zingah khawvel lam an tlan avanga tun dinhmun thleng ve ta lo tam tak an awm a. Khawvel lama kan tlan dawn lai taka kan rawngbawlpui te hmanga Pathianin hla zir tur te, a hnatlang tur te tiang chuan hrang hranga min rawn sawmna avangin Tun dinhmun hi ka thleng ve thei niin ka hria a, ih chungte ka ngaihtuah chuan Kohhran leh KTP ka lo belh ve hram hramna hian Pathianin mal a sawm a, hetiang dinhmun hi ka thleng ta niin kan hria a. Tin, a pathumnaah chuan eizawnna kawngah han sawi ta ila, chutah pawh chuan a hma ka sawi ang bawk kha a ni a, ih thiam tak tak kan nei lo va, thil hriat tak tak kan nei lo va, amaherawhchu tuna kan ti ve theih chin kan lo khawih ve thin a te, heng hrang hrang hi KTP leh Kohhran ka lo belh ve hram hramna rawngbawlpui te a zara ka tih ve theih a ni a, ih Kohhran leh KTP hnatlang atanga ka thiam chhoh ve te avanga tuna nitin eizawnna hna thawk ve thei hi niin ka inhria a, miten sawiselin a that lohna hrang hrang Sawiin tel tlak lohna a ni tiin thiam takin an sawi thin a, amaherawhchu KTP leh Kohhran hi ka tan chuan hlatsan chi ni lova ka nunah hian a ai tha a, a ai tha belh tur ka pian tir atanga vawiin thlengin ka la hmu lo a ni. A hmasain mithiam tena media chi thum an then dan hian sawi hmasak kan duh a, mass media an tia chumi huang chhungah chuan print media te electronic media te tin social media kan tih te hi an dah a, hmasa berah print media an sawi ta ila khawl a lehkha chhut hmanga inbiak tawnna kan indawr tawnna hi print media chu ni deuh mai a. Central KTP in Kristian Thalai chanchinbu ti chhuak a, tin branch hrang hrangin branch chanchinbu te kan chhuah a, tin bial ang te pawh a chhuan awm a, chumi bakah chuan hoarding tar te signboard tar te pawh kan uar hle a, chu chu print media ina a huam chin ni ta sela tin electronic media pawh kan hre sa a T_V kan tih te radio te tin film kan tih te pawh hi a ni a hei central K_T_P in kumpuan film siam siak te tin kumpuan film pangai siam tir te pawh an ti thin a tin zaipawl te bial leh Kohhran zai pawl hrang hrang group zai, mimal zai tih te pawh radio leh TV lamah rawngbawlna zau zawk atan tiin kan dah a, kan ti thin a, thil dang te pawh sawi tur a awm ang a. Tin, social media kan tih YouTube te, Facebook, Instagram, WhatsApp bakah Twitter te, Telegram te pawh an sawi tel ta ila, heng kan tih te pawh kan hman dan kan hria a, tunlaiah chuan kan hman nasat ber te pawh a ni zawk mah a. Social media kan tih bik hi. media dang ai hi chuan kan fimkhur na tur niin kan hria a, kan thu post tur te, thlalak kan post tur te, tin video kan tihchhuah tur kan tihchhuah tur te pawh uluk lehzuala kan tihchhuah hma kan en a, kan fimkhur lehzual hi ngai hlein ka hria. Ktp rawngbawlna sawisel tuma kher reng tan chuan media a pathumin kan ti ange, kan media hman dan ah a tha lo hmuh tur a tam viau in a rinawm tih rual chuan rawngbawlna atan kan hmang a, nitin kan hman thin a hi kan hman dan te nena thlir chuan a tha lo zawnga nghawng a neih erawh hi chu ka hre lova, tun aia tangkai zawka hman kan zir tul deuh deuh zawk niin ka hria. Kum sangkhat zakua sawmkua pali kan branch dintira member 134 tin kan thawhlawm ip khawn hmasak ber pawh cheng 169 ni thin kha. Tunah chuan member 500 chuang fe kan lo ni ve ta a, kan thawhlawm khawn te pawh cheng 100,000 chuang zet mai kan hmu ve ta. Kan hmasawnna te hma lam kan pan zelna te hi a ropui tak zet a ni. Chutih rual chuan hmasawn zel tur kan ni a, hma lam pan zel tur kan ni tih hi hre thar ila, he KTP Day hian rah tha chhuah sela, member zawng zawng te ah inpumkhatna thlen leh zual sela a duhawm hle mai. Rawngbâwl tura chhandam thalai te hian Krista chanchin tha puan darhna kawnga theihtawpa hma la chungin Isua Krista rinna leh amah anna kawnga kan thalai puite hruai tur kan nihna hre thar ila, Kohhran kut ke ni tura inbuatsaih zel chungin Kohhran hnathawh te puitling turin theihtawp i chhuah zel ang u. Ka lawm e.